Hello, today vek ule he tunju mai hanin la phetau kan edona aburi kan hong to a I tahana chongin I saiwana khan lo thona chawa chuan kan nom ema tuidon sia he lo en chang ula he badam te cashew nut te sesame seed te le engmoni purun var kan ti te oma chỉ sáng sáng ai nuôi à hay tùy theo tất cả cho hay bây giờ lâu ai phai to a video kan siam lúc lâu à cho hay marcha ania marcha rau kha sesame den kha hay dian tùy lúc thắc mắc lâu hay anh có rồi thiên quý dịp anh thấy một tí quả về mình được chưa thế coi căn hộ tổ à lập cái tàu để lập xin nha thế coi căn tiểu đô này đúng 파는 야 친구 있어요. 라페도 미론 톤 박하조가 함 이야 초마 주주 cái 에조 또아 tùy mến tụiกันlo 에조 나다 hay 초마 간다 처리야 또라 좋아하는 다한 tùy 사 간다 다한 hay kan si anga kan 라페도 에 또라 한 아침 부야 kan mang non itu okay ra thì hianin tuilum tui kha ka chuang so ta tui chuan sawa khanin injina ka soi kha ange phan fe kha packet I englo tunami hi ka hon hi la pheto pocket chung mi nia tikhan tui sa khanin tikhan ka ba thla ka tikhan ka thil siam chung kha tikhan la win chi ari don ani kholum lai han in te hi kholuma je zia tlat me mak tak main phan hi ti chuan he la pheto hi mak fel tu ka ai mix noi me common lo box ya tui reu lu tu ka tampo hi ngai lo ti han te han ti la a mix tur zong nen hianin hi tin ke ma hi thil ke tam ngai lo shima chu bang thil tam deuh hi ka siam ngai lo wa chuanin mukbang han ti vel chi han e treu chi ang ha ni lo ta ni chuan purun var so thing le purun sen ti vel hi tun tuma hi chuan te la kan kang hu don lawa a hel hian la phetawa chuan atui zo kan ti wangin purun var po kan chan dibringota ikhanin atui zo ken te tuna mi champarania ai zo le hen wang me ron thleng ve chung po hi to thei box ya hei po hi miron thonania kalom tuka tahan lama changa zai thiam le la phwa thiam em mai saiwana in milo thona kalom tak zet ani ti chuanin hi hei te hi tlemin ati thur ve a hi athur dan hi nimbu ai hian atui ka tia chowa ti hian han chomila atui em a I ne a harbi ka ni maglu tu mui chek me ma te hi mo ti chuan ti han kan han chok kwal le anga tuna marcha ka til kha han deng dip de ulekila e te khan wam turania ma chika ti dip ran to lawa chuan tuna mi po hi la phedawa an tel shin ang kha ani a hemi hi la phedawa kher lo po tel thei eno chutney shang ate po tel the ni chuan tomato hi a phel lekin ka tel don ani chuan je ku hlum po te in ka telanga chan chi soita kan khana tam lu tuk chuan ke ei seng lawa thil hi tam de in ka siam mai lo ani tlem te in ka siam thina ti chuan tu na mi hi khata tel du kan tel kan chuang huinga chumi mai marcha kan telang kan marcha hi thak vak lo wang ka tel deuh tlu ka in lo lau thong ange
ti chuan tel alo so to a tel hi kan lei lu to na ni ti khanin a bela kha a thlenga kha ate ta wangin theng danga ka ruak de ya a chan chu cho po a cho theilawa ti khan ka phan chia po khalawin chia to ta a moi re ulut tuka rin ai tak khan be sei lo tak mai khan lo moi ve chek maya a in rem ang reng khop mai la phet to nen hian o ti khanin chete na thura thil thuri ka ngai na a du lo chuanin champara kha tel lo mai turani chuan la phet to hi hetiang zong zong tel khelo po hianin atuya thil dang po tel theya chuanin enge khiti lo po khianin chonen mi then kha chuan cho thing nen ti hana tuye an tia tiang te chuan an e book thin ani he tiang a han thấu chúng tuổi phê nha cái đến chết là không các tuổi nén nữa tụi con những cái nào đem ra cả cái nội im lẻo không đàn chế ăn nén nữa tốt cái lông mèo sao o ti khan soitak ang khanin kathil e hi chu thil mu nom tak hi chu ani lo mai theya a chan chu thil reng hi e puk chi gani lawa tlem te e ke chi gani a chan chu ka shok hi chak lo nge moni ke e re the le tu ka chu bang chuanin mukbang ti ve hi chu ka nge ti hi ka tum ngai lo shima amara chu mi nan ti chuan mu nom ka tia tin kalau en ve zia thina mizo ti phei chu ka thei ram chuan ka like sak zia thina ni kan lo like sak awang te khan mi ten an channel a khan lo na lo nei pha thina kan tan hetna engma lawa vaklik sak zeu khani maya engma har satna kha chuang lawa hekna po chuang lawa chu wang chuanin an channel kha kalau mizo an ni chuanin kalau click sak ve thin kalau like sak ve thina ni mizo lo te po ka like sak ve zia thona in apik takin mizo hi chu indu sak turania music video te video anon siam re te hianin a thei chong ka like sak zia thina ni ti chuan ke po in thei chuan min lo like sak ve turin ka han yem chewa acha chu ka channel a hianin min lo share min lo subscribe tu te hianin mi hi ka som she te ulak thina acha chu enge kan du tak lo hi chu du lo chung in subscribe dir hi chu kan mo lo la hian anin an sub le tho zel thina chu wang chan kan du tak kha kan sub tur ani ka wang han du than na mishing kan ne ya channel te in du dan emo mo na min tu in ti zong te alo ni ve ni chuan min lo subscribe ve ula ti chuan min lo like saka in social media lama in story status vela min lo share sak ve tu han kan han ngen bok cheu ani tin mukbang hi karon til tuk don lova achan chu he thil pek te hi kadung ve thina alom om lu tuka mi te thatna zara hetia ngoi renga han liam mai atan hi chuan ka ui thina han pho chwa sak ve hi ka chak em a cameraman te hi ka nei sial box ya at ka cameraman hi ka nawani amo khem phot zelanga ya khem phot lo dan thale min lak chat sa du lawa hairstyle te hi china ti thele tuka min kil sak nok zela alak reilu tukti ha ning chin tani khawang khanin kina camera stand te chadeu kala ka nei huna te video hetiang lo te bo hi kalo siam le anga ti chuanin tun aya monom jok ten kalo tinga tin video siam hi ka thiam lo re keima chu chuanin editing te po hi du thu samin ka thiam lo wang hian ka diwa ngai lo ta ma se na kina rem changa content dang hetiang lo deuh hi kalaron ti ang keima hian hun ol hi ka nei lo lut tuka thinina dilo se chuanin akan chet kan na vel hi tam tak in monom ti tur tak hi a om thina tin stage kan chet chiat na backstage lama kan chet chiat na ti vel ang ring te hi in monom ti tur tak a oma ma se kha hi kalo le lo le thina kan kal na mun nuam tak te moi tak te thalak nei mi alo ti hang kalo hole thina hatiang mi kha kani wang khanin du thu samin video te hi ka nei lo ta pa se ka the ang
chun chu video te karon cham be donga dam chung toy te a he nula chung te kha redon silo ta ni mo kha bang khan ka dam chung toy te a ka wang lai hun rei lo te hi nakina ka chi le kwang te ka chung te fa te ka lo ne ni chuan chung te ho lo thir le vieta na handa that tin ke mang e puina en le ta na da that hi ka chak em a chu tiang atan te po chona tha ka ti a hian channel te chelo ni chuan hian ga da verin tura ka ngai ka channel te in lo thir thina wangin in zawai chunga ka lo me mang tha ve ule